How long will I love you? Bung sarihna Chet nachang ka hre lo. Bakah, thil thleng chu a thleng thut a, ngaihtuahna fim pawh a put hman loh. Ka hlauh em avangin ka che thei lo bawk. A ri no leh sawk a, mahse Damon-a chu a tlu hauh lo. A pai ve deuh chauh a ni. Lo dawh mai lova a hnek let ve nghal phat ka ring a nia. Mahse, ka rin dan ang lo chuan a khawih let ve hauh lo. A lo dawh tawp ringawt. Thinrim taka Michael-a chu a hnek let dawrh ka rin tehlul nen. Chutah, Duh tawk rawh ti vatin a ding ngil a. Michael-a pawh en lo chuan min rawn en a. Engmah sawi tawh chuang lo chuan kan bul atang chuan a kalsawn ta nghal a. Kalsawn ta na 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 chu Michael-a pawhin a um zui bik lo. Mahse, a au zuiin, I chet dan mawi lo zet kha ching tam tawh suh. Chuan, Kimkimi hi hnaih tawh bawk suh ang che, a ti zui hram a. Chutah min rawn hnaihin, A ti na che em? Kan miten awm pa chu thinrim tih hriat tak hian a ti leh nghat nghat a. Min rawn kuahin, A chet dan hi ka ngaidam thei tawh lo, ka dawh theihna in a tlin tawh hlawl lo a ni. A hmel ka hmu leh a nih vaih chuan tiin a inhrosa pah a, kei pawh chu tlemin ka lo inthiam lo deuh hlek a, an unau inhmuh thiam loh phahna ka ni chu a ni ta mai si a. Engtin mah ka awm lo, min ti na lo ka lo ti sap a, tlemin ka tha erawh a khur deuh a, ka zak bawk. Ka nawm dan chu mumang ni se, than harh rualin reh daih se ka ti khawp mai. Mahse, mumang a ni mawlh si lo. Mumang ni se ka ti tak zet a ni. Damon-a chungah khan ka thin a rim chiah em ka hre lo. Mahse, ka rilru erawh a ti na a, ka chunga a chet duh dan kha. Inchungah rei lutuk lo min awmpui hnu chuan inhnuai lamah min chukpui a. Min lo notice viau ang tih ka hlauh ruk tehlul nen. Mahni buai buaiin an buai ve hlawm a, midang midang an ngaihsak hman bik lo. A then an lo ti ti a, a then zaiin an lam a, naupang lah an lo la bengchheng viau bawk. Damon-a hmel hmuh tur awm ve hauh lo chu vanneih thlak tak a ni, a haw daih ni ngei ang chu. A chhungte bulah chuan chhuan lam eng nge a va siam chu ka hre hauh lo, Michael-a chuan min hawpui ve nghal daih a, pawi ka ti lo khawp mai. A la tlai chhe lo bawk nen, kan inbul kan thlen a, chhuk a phal rih loh pawh chuan ka hnial lo. A tawng ve leh tlat tawh si a, a hmel a lang pangngai zan lo va, kawng tluanin a tawng lo bawk. Tawng duh ve bawrh bawrh thin tak mai chutia a ngawi reng mai chu a thin a la rim reng a nih ka ring a, kei pawh chuan a thinrimna pun nun zawngin Engmah ka sawipui duh bik lo. Mahse, zanin a awm dan hian ka ngaih chu a ti tha lo ve tlat. Chhuk a phal rih loh thu a sawi pawh chuan hnial inah ka en lo. Reife tawng lova kan thut leh deuh vang vang hnu chuan thawk la hawk hawk phawtin chutianga vawi nga vel zet a tih hnu chuan a zia ve ta deuh a niang. Zanin chu ka kut ka veng hman ngang lo a ni. Ka thinrimna a rawn ti tho thar leh miau si a, a ti cherh cherh a. A pawi ka ti khawp mai, keimah vang vek a ni, ka lo ti sap a, ani erawh chuan a lu a lo thing nar nar a, nangmah vang a ni lo, amah vang kha a ni, ka unaupa a nin vang vangin lerh ve tak mai a nia, hmeichhia a mit la deuh leh a duhzawng deuh tawh phawt chu mi kawp lai a ni emaw ni lo emaw sawi lovin a bitum chat thin. Kalsan hauh lo tur che kha ka ni a, a ti leh sap sap a. Chutah, ka duh aiin ka lo hnek na lo deuh a ni. Hmel tha tak kha lo hnek sawi vek tur hi ka ni a, tiin a nui lui sak a. A za lo hle a ni tih erawh a chiang khawp thung. Mut hmunah chuan Michael-a thil min hrilh kha ka ngaihtuah let a, an pahnih inkarah boruak eng emaw awm tlat a ka hriat kha lo dik chiah a ni. Michael-a hian Damon-a hi a hlau bik hauh lo. Chuvang tak chuan Damon-a dan siam thar school compound chhunga inngaihzawn phal loh tih pawh kha engah mah ngai duh lovin Damon-a hmuh lai pawh khan min be lui a, min hnaih lui ngat zel kha a lo ni. Khatia min hrilh tak hnuah kha chuan Damon-a chunga a thinrim viau pawh kha awm ka tihpui ve ta viau mai. Damon-a'n a bialnu a lo mutpui miau mai si, chu pawh Michael-a bialnu a ni tih hre reng chung lehnghalin. Ni e, a nain a thinrim thlak ngawt ang chu. Michael-a bialnu chu ka dem tel viau rualin Damon-a te ang tlangval zei leh chhe lo thlemna chu hnar a har ngawt ang. Hmeichhe duh chi tak a ni si a, sum a neih bakah a hmel a lo tha tel kher bawk nen. Michael-a tan erawh a thang tlawm thlak ngawt ang. A bialnu mutpuitu chu mi hrang daih ni se chuan a thinrimna pawh a chungah a hri thla thei mai ang a, chutiang chu ni lovin a unaupa ngei a lo ni si. Kum thum zet liam tawh mah se a theihnghilh thei lo niin a sawi anih kha. Kei pawh ni ta ila, amah ka hmuh apiangin ka hre chhuak ziahin ka inring. A zahthlak dawn bakah mipa ka ni inti tan chuan tlawm hluah hluah intihna tham zet a tling ngei ang. A ni, i bialnu nen chuan in inthen ngei ang tiraw? tiin ka lo zawt hmanhmawh a nih kha. Kei ni ila ka then chiang vawng vawng khawp ang. Aw, chilh luih ngaihna ka hre lo. Kan inkawp lai reng a, midangin an mutpui theih si chuan ka tlawm asin, ka tlawm tak zet. Damon-a'n a kawp rei duh dawn lo tih pawh ka hre sa vek. Mahse, kei ni lo mipa duh dang a thlan miau chuan lo inrawlh ka tum ta bik lo a ni. Ka rin ang che in a kawp rei lo kher mai bawk a, ngaihdam min rawn dil leh nain lo pawm leh kha chu ka tum ta bik lo a ni. Ka thinlungah ser reh thei lo min hnutchhiah sak tawh si a, inkawp leh kha ka tan leh a tan sawtna a awm tawh dawn lo a ni, tiin min chhang a nih kha. Damon-a kher kher pawh Michael-a bialnu nih tih hre reng chungin engtin nge maw mutpui atan a lo thlem theih reng reng ni. A pianpui unau ni lo mah se a pate fapa a ni a, a sawi dan lah khan an chhungkua an inpawh viau bawk. Chuti chung chunga a unaupa bialnu a lo mutpui duh mai chu a mak a ni. A ni kher ni lo, midang mutpui tur a hmuh tam dawn tehlul nen. Michael atan chuan thinrim thlak deuh mai tur a ni. A hmel a hmuh apiangin a bialnu nena an thil tih kha a hre chhuak zeuh awm si a, ka khawngaih reuh mang e. He pa ka lo star hi chu a pawi vung vung ta ni berin ka hria. A unaupa bialnu pawh mutpui mai duh a ni si a. Hei lo pawh hi nunhlui chhe tak tak leh hriat reng tlak loh a nei teuh ngei ang chu. Hmeichhe lamah nia ka tih ni. Mipa nungchang ka duh ang mizia a nei mawlh lo. Ka duh loh lam zar zar a nei deuh vek zawk maiin ka hria. A inrin tawkna erawh ka duh thlawt. Min hip viau thin nghe nghe a nih kha. Nunhlui chhe tak leh hriat reng tlak loh tih han ngaihtuah chhuah takah chuan mi tu pawh mai hian nunhlui duhawm lem lo tak chu kan nei vek hialin ka ring. Kei ngei pawh hian hriat chhuah pawh duh tawh lem loh ka nei ve tho. Mahse, hun kal tawh nunhlui a ni a, khami hunah khan kan cheng reng tawh bik lo. Hma lam panin kan kal ve vek tawh a, nunhlui a chen reng chu tumahin kan duh tawh bik nang. A thente phei chu nunhlui tha lo an nei hauh lo a ni ang tih tur khawpa dinhmun sang leh tha an invawrh sang thei a, nunhlui tha lo an lo nei ve ngai a nih pawhin chu nunhluiah chuan an cheng tawh lo takzet tih hriat hliah hliah theih khawpin an bei nasa thin. Mahse, mihring kan ni miau mai a, mi chanchin a tha lam aia a chhe lam sawi nuam ti chi hi kan ni ve hrim hrim bawk. Kan tana tangkaina nei reng reng lo lo sawiin kan kur luai luai a, miin a nunhlui a kalsan tawh pawhin a nunhluia la cheng tlat angah ngaihphet kan tum a, la hre ve lo ten an hre lo palh hlauh ange tih hlauhin kan inhrilh hre mawlh mawlh mai thin. Miin theihnghilh an duh em em an nunhlui tha lo chu a tha lo tih hre reng chungin kan phawrh leh ta thin a nia. Engtiangin nge mi thinlung kan tihnat thar leh tih lam reng kan dawn chang lo thin. Michael-a'n a hnek zan atang khan mumal takin Damon-a ka hmu tawh lo. School-a a lo kal an tih ni pawh hian a hmel ka hmu ngai lo. School tuala a car inhung erawh ka hmu zauh zauh. Vawikhat erawh chu car-a a lut tur a tukhum lam ka hmu zawk. Chu pawh vawikhat chauh. Chuti chung chung pawh chuan ka thin a phu nasa leh viau tho. A tukhum lam ringawt pawh hian keimahah effect a nei lian viau chu a ni tak si a. Staff room ah a rawn lang ngai tawh lo va, a zak deuh nge niang aw ka ti ru thin. Amah hnek tupa lah hian a hneka chanchin lam hi vawi khat te pawh a sawi chhuak leh tawh ngai bawk si lo nen a reh tlawk tlawk ni berin ka hria. Ka hmuh loh vang vang hi chuan ka hmu leh chak thut thin. Mahse, mu dawn ta chiah ila ka huphurh ngawt ang. Mu chak si, huphurh bawk siin ka awm. A la chhe lo reng awm si a, tunlai tak hian tuh hmeichhia nge a kawp leh tak ang. Ka laka a chet dan avang khan a inthiam lo ve deuh ang em? Chuvangin em ni ka hmuh a rawn inlan ngai tak loh le? Thil thlen tan tirh lam kha chuan Michael-a chuan zirtirtu hna chu bansan a tum ut ut a, mahse ka thiam ang tawkin ka chelhin ka ngen ve a, bansan lo turin ka thlem ve nasa bawk. Keimah vang chauha bansan lo a ni chu ka ti dawt ngam lo nain ka ngenna chuan awmzia a nei ve tho chuan ka hria. A bansan lo chu ka lawm em em a ni. Han ti deuh pung pung thin mahse a rilru hi a chhe lo a ni tih ka hrechiang ve tawh bawk a. A tih tauh ve deuh chang leh a lungawi loh deuh chang pawh hian dawh thei takin zai dam takin ka chhawn zel a, a ti tau rei hlei thei bik lo. Christmas a hnai ve tawh a, rilru pawhin Bethlehem lam a hawi ruih tawh mai. Kumin chu hunpui laiin kohhran lamah chanvo kan nei dawn lo bawk a, ST nen pawh kan inrawt pur nasa tawh mai. Hmaan atanga kan lo tum ve tawh ania, pawisa kan khawl tam ve deuh hunah zin ang tiin tam tak chu khawl hman lo mah ila kan mamawh tur tawk chu khawl hmanah kan inngai a, zin kan tum thu chu ka pa pawh ka hrilh tawh a, ani pawhin a lo phal ve mai bawk a, kum dang ang chu ni se a phalin ka ring meuh lo, chance neih a duh vang a nih ka ring. Khawiah maw in zin dawn a? a tih chuan en vat pah hian, Engtin nge kan zin dawn tih i hriat? Nang hi min lo ngaithla ru ni lo maw? ka ti a, a ni a ni lah tak a, ST leh chhungte leh kei leh ka pa te tih loh chuan zin kan tum thu an hriat ka ring lo a ni. Mahse hei a lo hre tlat. Mai mai a, ngaihthlak ruk kher ri ngai lo. Thil hi chu ka hre ve thei alawm, beng pahnih ka nih hi. Khawi hmunah maw in zin dawn a? a lo ti leh thung a, a nui pah sung a. Hun awl neih lai tiin Bangalore lamah zin khawthawn kan tum deuh mai mai mawle. Lo kal ve tum em lo ang chu maw? ka tih chuan a hmui a lo ti bawrh a, chutah hawi deuh hmakin, Sual viau lo teh, min sawm ve zawk tur hi a ni sin le. Thian min phatsan duh a nia, ti bul bul a. Mipa zinpui kan duh lo alawm. A hmela ka thil sawi a awi loh zia ti lang chung leh tum deuh hmak chung chuan a lo nih tak chu thil tha deuh min lo hawn thei tihna a ni mai, a ti deuh hmak a. A nui duh lo der kual vel leh a tum hmak hmel chuan ka nuih a ti zang ang mai. Hetiang hmel put hi a inhmeh ve hlawl si lo va. A laka inthlahrung deuh dak tur ka ni awm vei nen ka nuih a ti za tlat zawk. Kan zin ta ngei a, keimahni ang tho a khual zin pawh an lo tam khawp mai. ST Nutei te inah kan thleng a. Thlen loh tum theih pawh a ni lo. Kan pahnih chauh a hmun danga thlen an phal thei lo a ni. Kan inhmukhawm chu kan hlim lai lai bawk a, kan thawm pawh an a rang reng viau mai. Mahse, mi tan harsatna kan thlen chuang lo va, pawi miah lo. ST Patea, a nutei pasal hian Bangalore-ah hna a thawk a, an chhungkuain an khawsa a ni. An fatea nula leh tlangval awmin an naute phir erawh an la te ve deuh hlek a, an chhang a khat ve khawp chuan ka hria. Bangalore-ah hian vawi hnih chauh kan la kal avangin kan la mikhual viau a, Chuvangin kan chhuah duhna lamah pawh an fanu kan rualpui chaw diin min hruai kual dawn a ni. ST Pate ruahman a ni a, han hnial kan han hnial deuh nain chaw di ber chuan chhuah kual chu a lo chak ve tho bawk si a, kan hnial duh bik lo. Christmas ni ah chuan kan inkhawm ve a, inkhawm pawh kan tha khawp in ka hria. Hmelhriat kan nei hniam lo nain Mizo awm te an fel hlawm a, min be siam siam hlawm a, kan mikhual rawn bik ta lo. Hmun hrang hrangah kan kal kual a, ST pek chuan thlalak an uar khawp a, che hlek ila, khawi maw selfie lawk ang u ti deuh reng mai a, Jody phei chuan a nuih nasa thei khawp mai. A phone memory a hack ve khawpin ka ring. Jody nen kan lang tam ve dawn tho tih ka hria a, ka duh hunah ka inthawn tir mai thei dawn tho a, chuvang chuan ka hmet ve peih lo. Pa, Pazi ka fapa Mapuia birthday kha an lawm dawn a, min sum ve kha aw, kan chhungin Jody in chu ei lai a tih chuan a pa chuan, I, chutia min sawm te chuan kan kal vek ang chu a lo ti awlsam then mai a. Nutei, ST koh dan angin ka ko ve mai. Nutei chuan, Ni dawn tak e, tukin lam pawh khan min rawn hrilh tak alawm, ka sawi ang ka tia ka lo manghilh leh daih tawh niin lo ti ve chuar chuar a. ST nen chuan kal tumna rilru pawh kan nei ve lo ania, mahse Patean a phal tlat si lo, kal vek a rawt tlat a. Kan hnial ngam leh si lo nen, phur fahran lo chuan insiam sawk sawkin an rual chuan kan kal ve ta a. Lawmpui viau an tum a ni ang, an inah pawh lawm lovin mi nawlpuite haw theih chi hall ah an lawm dawn a, a hmun kan va thlen chuan mi pawh an lo awm nual tawh a, an nalh hlawm viau bawk. ST chu ka melh ralh a, ani pawh chuan min lo melh ve ralh tho. Kan incheina a simple in kan nalh vak si lova, mi an lo nalh hlawm si nen a inthlahrun awm duh khawp mai. Mahse, ka rilru in ka inthiam ru mawlh mawlh a, keini chu mikhual mai kan nia, kan peih lo chunga kal kan nih bakah birthday lawmna ah kan kal ngai lo a, an thuamhnaw hak ang tam zawk phei hi chu keini pahnih hi chuan hak pawh kan ha thiam lo ang tih tur khawp a maksak te an ni hlawm a, tuna kan inthuam dan hi chetpui a nuamin a hahdam zaih mai a, midang inthuam dan hi chu mawi taka phuar ang reng an ni dawn a ni, an awm lo emai tiin ka inthiam chawp a ni. Kei aiin ST hi a kawl hrawng a, hun rei a ngai lo, a leng leh halh tawh mai. Hmel hriat loh hlir mai ni hlawm mahse, titi pui tur a chhar chhuak leh thuaiin a hnuah phei chuan a lam ve dawrh dawrh hial mai. Kei chu lam su dual dual bulah pawh awm peih lovin ka kal sawn deuh a, thutna lam panin ka thu chawl vang vang ta zawk a. Lam dun ila Bawihi min rawn be tu pa chu ka en chho vat a, a lo nui sang mai. Ka hmel hriat a ni lo va, ani pawhin min hmuh vawi khatna tho niin ka ring. Lam chu tiin a kut chu a rawn phar chhuak a, ka lam ngai lo avang leh tunge a nih ka hriat lo avangin lampui ka tum lo. A pawi hle mai, ka lam ngai lo va, min hrethiam mai rawh ka tih chuan a nui ta hawk a. Khawiah nge i lo awm bik thin a, lam ngai lo nula. Hetiang birthday party a i kal hi chuan lam ngei tura ngaih i ni asin, changkang lo lutuk, tiin a phun zui nghal a. A thawrim atang chuan a lem hlek a ni tih hriain ka ner deuh sak a, chutah, Lam chu ka lo zirtir ang che, tiin ka kut chu a rawn man thut a, thutna atang chuan min pawt tho pah nghal bawk a. Tanna hman pawh awm lo, mahse min pawh din hnu chuan ka tal ve ta phat a. Ka duh lo, min. Honey, ka rawn let har deuh hlek a, min hrethiam hram hram rawh. Hei, tunge ni a? tiin tu emaw hian ka kawngah a rawn kuah nghal a, a aw atang chuan tunge a nih ka hre chiang khawp mai, ka hai thei ngai lo ang. Thianpa, tunge ni a? tiin min pawt tho tu chuan rum zet hian Damon-a chu a melh ta khui mai a, min la thlah lo. Damon-a chuan, I thianpa ka nih ka ring lo, chuan ka nula hruai a nih hi, thlah nghal rawh. I nula hruai lampui ve mai ta che, a lo ti ve thung a. A aw chhuak no lo zet mai chuan min ti mur ar ar thei hialin ka hria. Phun deuh nung nung hian ka kut a chelhna chu a thlah ve mai a, muangchang hian a kalsawn ta nghal bawk a. Damon-a a ngam lo deuh hlek chu a ni. Ani hi rawn inrawlh lo ta se, ka duh lo chung chu min lampui mai angem? Ka lampui thei che ngem? Please. Ka phu deuh dawrh maiin ka hria, hawi chhuakin a hmel chu ka en vat a, min nuihzat hmel a pu lova, ti tak hmel pawhin min lo en chhuk ve run a. Ka lam ngai lo chuan min thlah thei tawh ang, ka lawm e, ka lo ti nuai thung a. Ka thil sawi teh nuai chu a rawn inrawlh avangin lawmthu ka hrilh a, ka kawng a kuahna chu min thlah turin ka duh bawk a, ka lam ngai loh thu ka hrilh bawk, a inzawm lo hlawm kher mai. Ani erawh chuan, Engtin mah ka ti lo ang che, min hlau suh, kha pa lak atanga ka chhan che vang erawh kha chuan vawikhat chauh tal chu lampui che ka phuhin ka hria, a lo ti thung a, ka kawng a kuahna pawh a thlah chuang lo. Ka lam ngai lo, ka tih leh chuan, A aw mai mai, ka lam ngai bik lo, tih leh a kut lehlama ka kut rawn chelh rualin, Lamna lam pan chuan min vir phei pui ta nghal a, hnial hman pawh a ni lo. Ka zah avang chuan hui pawh ka hawi chhuak ngam lo a, a awm chu ka bih ngar ringawt. Miin min en thupin ka ring deuh ngawt a, lampui ngaihna ka hre lo, min chetpui ang ang chuan ka awm ringawt. A har lo, heti zawng hi a ni mai, tiin min sukpui zel a, ka tang deuh tung nain a tih dan ang chuan ka awm ve zel tho a, a hnu deuhah Ka pi inchunga i laka ka awm dan avang khan min la hua em? a rawn tih takah chuan ka hawi chhuak ta vat a. Min rawn en chuk ve kur a, rei en lovin ka hawi sawn leh ta daih a, ka zahna avang chuan lung ka tiu pup maiin ka hria. I huat thu ka sawi nih chuan min beng pawp mai rawh, mahse ka rilru erawh a thlak thei chuang lovang. Ka duh che ka tih kha, kha kha thu dik a ni. Khami zana ka chet dan pawh kha chhuanawm viau lo mahse khatiang khan chet ka la chak reng tho. A rawn tih leh phei chuan zahna avangin ka bing mum mum mai. A ni lah hi a zak ve der mai si lo. A thusawi midangin an rawn hre pha ve thei lo erawh ka lawm khawp mai. Hre thei ta se a zahthlak dawn lutuk si a. Mi zingah ka beng dawn lo tih a hriat sa vang a ni ngei ang. Min beng pawp mai rawh tih ni. A che ngei awm thiam ve chiang em asin. Helaia hmuh che hi ka inring miah lo. A tih lai chuan eng i tih ve zawk a ka lo ti a, kan pahnih inkar hi sawi lo a thil dang sawi daih ka duh, a remchang viauin ka hre bawk. Hei U Zika, Mapuia pa hi ka thian a nia, ka awm remchan lai niin min sawm ve a a tih chuan za lo zet hian a rukin lang lo lamah ka nui a, a upa rauh tawh viau si a, kan rualpuite pawhin Pa Zika an tih laiin ani hi chuan U Zika a ti deuh si a, a inla senior leh lutuk hi ka haw lek lek a ni. ST nen chauh khan em niin ka la a tih leh chuan, Ni lo, ST nutei te chhungkua pawh an tel ka lo ti vat a, ST pawh a lo hmu daih tawh a ni tih a hriat reng, an lo inbe daih tawh hial lo maw? Ni lo, Aizawl atangin a nia ka tih a tih chuan chhang lovin ka bu nghat ringawt a, chutah Ka hawi chhuak zawk chuan ST in lam pah a ban a rawn vai chu ka va hmu fuh ta nghal a, ka hawi let ta vat mai. Aw hunah thil min zawh nasa leh dawn lutuk, kan muhil har leh ngawt ang chu. Thlah haw min tum nain ka hnial tlat a, min hruai chhuah vang chu ni ta se chuan ka hnial lo ang. Mahse, kalpui te ka nei a, kan haw tlang leh dial ang chu. Bakah, kan thlenna hre kher lo se ka duh. Ka rin ang chiah, zana kan han mu tur chu le, engtin nge in lo inhmuh chhuah nalh theih le? Ni lo, nang hi kan zin dawn tih i lo hrilh a ni maw? A rawn ti ta chiah mai. Kan haw kawng tluan khan a ngawi reng thei ka ti reng a. In thlen hnuah pawh Damon-a chungchang lam reng reng a sawi chhuak lo a nih kha. Sawi chhuah dan tur a lo ngaihtuah char char a ni ngei ang chu. Deuh lo mai, Zanina ka hmu thut kha kei pawhin mak ka ti ve reng asin, tia ka chhan chuan awi lo tih hriat tak hian min en a, chu chu ka hmuh chuan engah nge maw min awi loh ngawt le? Ka pa leh Michael-a bak ka hrilh lo, ka ti tha leh a. Hrilh pawh ni la engtin mah ka ti dawn lo che, tiin a nui ta var var a, chutah in lam thiam dun khawp mai, a ti zui zet bawk a, kei chuan rang fahran hian Ngawi hmuan rawh, a lo ti that a. Chu chuan a nuih a ti za zual sauh a, khum beng meuh chuan a nui tak awr awr a. Tingin a hre lovin ngei deuh hian ka melh ringawt a. A bulah chuan hma i sawn khawp e. A nuih za zualpui a reh tak hnu chuan a ti leh a. Kei erawh chuan han tang turin hun min pe tlat lo a ni, ka lam ngai lo tih chu i hriat kha, a lo ti leh a. Khum lu lamah chuan thu in ka ban chu ka tuai hauh hauh a. Ngaihzawng i neih theih miah loh chhan a ni tih in hre ta se mak a ti ve ngawtin ka ring. Kan try dawn em niang? A rawn tih chuan rapthlak ti deuh hian ka melh hrawk a, a ni lah chuan khatiang khan min melh hreh hru suh, i duh reng tho a, in inkawp rem theih chuan hlep hlang a ni mai dawn asin, a hausak hmel bawk si lo ti leh a. Duh tawk teh ka tih that lai chuan sawi dik loh ka nei lo, a duh che a, nang pawhin i duh a, i duh thu hrilh mai la, a fel vek a ni mai. Hetia induh kual vel lo hian a in chapo dunin in induh tawk dun si ka ning a ti ta hlak hlak a. Kan mut tak tak hnuah pawh chuan ka muhil thei lawk lo va, ST thil sawi In chapo dunin in induh tawk dun si a tih chuan ka rilru a luah a ni. Ka chapo vang em ni le? Damon-a hian min duh thu kha chu a sawi tawh ngei mai a, mahse a nungchang leh awm dan te hi dik tak chuan hmaan atanga ka lo duh tawh leh ka vei ngawih ngawih thin niin min duh thu sawi mahse rin ngam a har ka ti a ni. A lerin a lak si, hmeichhia a kawp zut a. A unaupa bialnu hial pawh a mutpui duh a nia. A thu hrimah a hmeichhe kawp duhzawng te nen kan in ang hek lo. Pawn lam lan dan chu thuhran a a kawp duh chi ka ni mawlh lo. Thusawi kha rinngam har deuh mai sin. Tunah hian nihpui dawn ta che ila amah ah hian ka innghat ngam tak tak angem? Ka ring thei angem? Chu chu ka ngaihtuah lo thei lo a ni. Chuvang tak chuan min duhthu min hrilh pawh khan a lakah ka rilru ka sawi lang ve ngam lo a ni. Reilo te in kawpa inthen leh mai mai kha ka duh zawng a ni ve dawn si lo. Ka duhthu ka sawi ve duh loh chhan chu chapo vang tihna em ni dawn ta? A tuk zanah chuan mak tak maiin Chawdi te inah chuan Damon-a a rawn lang nawlh mai. Mak ka tih zia mai chu. Biakna chang pawh ka hriat loh lai chuan ST a lo beng var hlauh a, lo biain a lo welcome tha hle a, a titipui nghal bawrh bawrh a, midang pawh chuan an be ve bawrh bawrh tho. An lo hre sa ve tho a ni ang, keimah ber chuan biakna chang ka lo hre lo. Rei tak a leng bik lo va, a haw hnuah chuan an titi mam mam a, an thil sawi dan atang chuan Damon-a chu an hriat ngai mi a lo ni miah lo tih ka hre ve chauh. An hmel hriat sa ang mai khan an bi bawrh bawrh bawk si a, mak ka ti khawp mai. Kan awmna lah a rawn hre chat bawk si. Mahse, vawiin lamah khan ST nen an lo inbia ni awm e, ST sawi leh danin. Engtin nge maw a phone number te a lo neih theih ni? Ani lah chuan min fiam zar zar reng a. I awmdan atang khan i rilru a hre sa vek ang, zanina i awmdan dek duk ang kha chuan Awm tawh suh ang che. Lo awm lo phei la chuan i mual pho ringawt dawn asin. Zei ve deuh teh. Ngaihzawng neih ngai loh pawina a nih kha. Ti zar zar a. A thusawi tawp ber chu engah mah ngai duh lo hian zei viau kher a ngai lo, mipa in nupui atan an duh lo, ka ti ve thung a. Sawi chhuak fuh ka inti kher mai. Chutiang chuan kan thawhpui mipa ten an sawi thin si a. Khawi lam tlangval lawk lo thusawi nge maw i lo hriat ve ni? A tih chuan ka nui sak a, ka sawi dik ti viau lo maw? Zei deuh an nih chuan an ti thangin an practice ngun viau tawh tihna a ni si a, ti ngai lo tan chuan zei viau theih ni hek lo le, nang pawh i zei viau chuan pasal tur i hmu lo mai ang, an hlau mai ang che. Chuvang chuan keimah ah chuan ngaih tha takin awm rawh, nakinah chuan min la rawn pan sup sup mai ang. Ka ti a, ka nui var var zui a. Mu mai teh, zei lo lian. Min chhan ngaihna a hre ta bik lo a ni chiang. Ka tawngkam avanga dang ve tih hriat chu nuam deuh mai a ni. Damon-a te nen chuan kan haw tlang lo, kan haw hun tur ni ni a hria a, kan haw hma ni chiah a haw daih. A chet dan hi ka hrethiam lo, min duh niin a insawi a, Bangalore-a kan thlenna in address a hre bawk. Chuti chung chuan zan khat bak kha rawn leng lo va, chhun lamah ni se kan inhmu ngai hek lo. A tawngkam chiahin min duh niang nge a rin anga ka pa ka pa khuam lo avangin a ni ang inla pa ve tak leh lak zet chu a chapo na in a ur thlu ta niang. Pawi lo, ka hlep lo va, ka hlauh lo bawk tihna. In ka thlen tuk zingah tukthuan kan ei kham. Hmun ka tihfel lai chuan ka bulah ka pa chu rawn kal hnaiin, Bawihte, thil sawipui che ka duh a, i tihfel zuah room lamah min rawn hmu rawh aw, a ti a. Office an la kai bik lo avangin nitin ina awm chu a hna a ni rih. Hmun ka tihfel hnu chuan ka room ah lut leh zawkin chumi hnuah chuan ka pa room chu ka pan ve ta chauh a. Tukverh bulah lo dingin pawn lam chu a lo thlir vang vang a, mahse ka lut tih a lo hriat chuan rawn inherhin min lo nuih sak a, khumah chuan ka thu mai a. Ani erawh chu rawn thu ve ta lo chuan min hmachhawnin a rawn ding hnai a. I rin loh lam daih a ni mai thei a, tiin bula han ṭan phawt a, mit pawh khap lo chuan ka lo en reng a, a thil sawi tur awm ang chu rinsa ka nei thei mai si a. Chutah sawi zawm lehin thu tak zet hian, I nu Mawi nen hian kan induh a, nupui atan hial pawh ka duh a ni, nu i mamawh ve tho a, chutiangin kei pawhin kum kha leh chen nupui nei lovin nu nei lovin kan awm dun a, Nu i mamawh em em laia nu ka hmuhsak mai loh vang che erawh kha chuan min dem loh hram ka beisei. A chhan chu i nu dinhmun kha luah zo lo mah ila, ka theihtawpa tha leh duatin ka enkawl che a ni. Kum upat tawh lama hetia i duh ka han nei ta mai hi zahthlak i tiin i rilrem loh zawng tak a ni ang tih chu ka hlau ru khawp mai a. Mahse, ka fanu duat i ni a, ka dinhmun hrethiam bertu i ni bawk. Min hnial duh pawh ka ring lo bawk a ni, a ti ta dap dap mai le. Beiseina hian zan thim ber pawh chhun eng nuam takah a chantir thei thin.